then som ni pakuana chutia boruak muan tak nuan lai chuan lal ko thangi po me chele uite chul nel pe tiang mai chuan ta ro do la chuan in te nei tu tangang mai le a ke pui sa hau de ulur to maya ai moi na striat huna meu chuan arun lui vele nge yang le chumizana than puyan zolbu bo belan bo liam chi chule ai moi chun alo keuta dop mai renga than pui po churang taka thovin abula pa zona lo nui lai chu an keu vele dop mai boka chutia ananin fiam nak chu an thoma that deu ta ka wangin valu pa chu naron khapta than pui te po chu anin fiam lai chu ban sanin chudat lang wal ho chun ngoi ta thap maya valu pa nu na chuan an sawitan dan tur chungchang te soin sawitan na hmuna kal tur tlangwal te chu athlang ta than pui te thian ho chu an tel kima chuti line rodola po chu telve tatlat mai le chuda valu pa in thu sei zo nu chuan mudzain rel ta ai moi chu alalung oi thelo than pui hne na chuan enga mani chawarami chu big ni alati khu maya than pui chuan lam siamin ariat ral santa vel mai thunga ai moi le pa zona tan chuan amak em bokani reiti ti to lovin mudzai chun rel ta tu chuan ei kama chuan lalmola chun tlangwal ho chun ding ta thup maya akara zan khatan riek don sia thu tam soi lovin ramri lui chun panta mo mai ni pasal tha sel za male hul rawate an tel ve boka lalle upa ten tel ve wangin an kal chak lutuk theilawa tlangwal ho chun zu belan pu fara lalbulala chu vakul chang tonin muzuk fe hola akal ngul mai ni chachunan barzo chuan pasal tha sel za ma chuan than pui te thian ho chu chome thel lo dap turin atir masa rodola po chu mundanga wak turin a chu ve boka lotlin chu an tumru hle lomani achan po an lalpa tel ve sia thang that lak nge chun tumani than pui na thalman tura siam that mol lai chuan ai moi chuan thana idu thalin cheng che zona hei mana ka shilok ang cheu khan mi pam ham ro dola hi kan zinga telvenia ka tu soi hi shereng ang cheu thu tak fe a han ti zo chuan ngokara chuan an pilbo zo ta hloma relote a chuan ai moi le than pui chuan sakhi an ka pa zon an vashit alo ka ve thunga an sakate puchung chuan kal chun siam ta pumpel lama kalin selzama soina hmuna chuan an lo nga ka relote a chuan lalbula le a ho te po chu aron thleng ve le ta boka than pui ten sakhin lo ka breng to ti hmu chuan a hlim ve hle maya reivak lawan thut chol le nu chuan kal chun siam le ta heti lai hian rodola te ro chu an laron lang ve lova thui fe an kal le nu chuan rebu su na tur mun chun thleng ta lalle upa hovin thut munan rem lai chuan tlanga pa chuan tlangwal te bel put chu a chhop ta don fung chu an lek ta fur mai le chuti lai chuan tlangwal ho chuan ria buk lian fe pathum satur hian an lo boi mara ria buk an sual zo om vela chuan rodola te ho po chu aron thleng ve chia an zingami pakhat chuan ngalmal hi aron kap chunin an ron por phei hle mai renga ai moi chuan pa zona chu lo ngok salin anan nui dun rala tlangwal ho chuan chang el na te lain anan pha ta sanga sakhi pani le sanghal an nei ta chu nia an lim tlang hle ani chuda lalbula churon ding chuakin tlangwal lam chungun tak hian han mel vunga tlanga pa khonge chengrang rol au tirin hlado kan cham ve ngat teang wanglai nun po min ngai tir don lo mole chol thol hado chu upa phir tu lan cham thung ro se an ti chuan tlanga pa chuan rang fe hian silai churon pea lalbula chuan aum na hmuna ding peu al chung chuan ti hian hlado han cham ta valruale kan kala khan e zinga khuanu atrap ailo
ba same nir kai le mo le ni in e valmo kan than hi le an ti kal rai zo chon silai chu han ka puak ta dur maya an lim tlang te tlangwal ho chon sa chun chan ta sanga a thenin arep na turan lo siama sakhi chek siam pol anom boka an ri buk so na tur mun hian a zir boka no man tin an lim hle ani tlangwal rol te la chu an lal le pasal tha te mi tan tlung lowang ti hlau fe chuan an phe sung reng maya hetiang ni khuwa hi an tan chuan in el na hun ani zel sia mong rit bik nial hlau hle thin ani kar lova chun sa chun chan zo ta chuta upa phir tu la churon ding chu vein than pui chuna pu chu silai so sa chu lo pe wata an sa chan na thisen kai neng nuang chol chu han pe dar pa chuan chol tho la do chu a han cham ta chol thinge thliak na nga ye mang hi ne than hol ka wak liave chol no me rak tho u lo valan ngovar azal na e a han ti ve rai raya chuda silaya han ka puak ve le zui zot mai chu ai moi te ho chu an lo kuk ve rui maya zan ria turan bol mam lai chuan tlangwal thren khatin zan lama buk tu la che tur thing te an lo fom khom boka tar pilu zong pol te po om bokin anin sem dai zai hle ani men han tu tak takale an belken chun sakhi le sangal chuan an chum pola vaxite ro chu a hranin an chum thunga karlo wa zan ria chun peita andu huna siam talo chuan lal thu chun ngai chang thapa zan ria e hun fe tia chuan upa ho chuan tlangwal te chu zan ria bu sai to tura anan ti chuan an phenga zunga leithum la ya chuan an siama lale upa te chuan ngak ta far mai le an ni hovin an bar ma chuan an kil mai thiang silo lale upa te nan an bar tran zeta chuda pasal tha lui lamin an bar le nu chuan tlangwal ho chuan an bar ve thei chawani an chu santa kolama ve thung chuan nula tuai tir kho har fe hi oma chu nula chuan ma zana than pui ne na an thunna te chu an thira alo ruak hi mai sia zandang anglo takin anin te chu ruak hi hian ria alung leng tak zetani thinlung in zom tran mek te tan chuan sakmel ton tluga dam doi tha hi om hau silo chunglaman hoi chowa arsi te po chu anlo in di riala ma se mi rang te thinlung hi zong ram noi te le mun hlom han dai dar chak na hian alu khat hle mai sia chu mi pai nan chung nun zia an ti lan na mun chu ni sai pui po chena hun ton te chu han chui kira anu han thatariu mai te chu alom rolin mak chu ti dewa than pui hi an upamin tu pa ni wang ani thengem chu ti lai chuan khothangi po chuan an ina than pui alo chuang kai tamia lo chu makati ve hle maya ro dola wang ani ngat mai ma se chu ti takaron lang tam ta chu a hriat lo karin alo ngai na man fe toni chumi zana ro dolaron lang talo po chu alo kho har ve viu maya aru kanin em thin kha alo lan lo meu chuan a khoti har tu chu ni tamau mai chu mak chu ti zo kani in ngai tu veng na chi ni hek lo le ain leng te chu abe chom ta zo ka nula tan zong tlangwal han biak chiat ngot hi thil ti mi ni hek lo le heti lai hian chon tui kho te po chon ramri lui chun ron pan ve mek boka lalvu ro ba ka upamin tu ka te ho chu tlangwal te ri buk suala chon an thu far maya pasal tha chun thanga chu an ma hruai tu ni a ramri lui nai fe a chon ri bu kan suala ni pasal tha chun thanga le anaw te po chon sa te ka pin zan ri an bar zo to a an tlangwal te thil ti suala wanga bui zui ta khan ni a chu wang chuan chon tui kho zong in tlangwal pon nei tam falua to lova sapui ti thai tham chau an kol to ni serzol kho nen in rem na soyan tan thei don awang chuan an thoveng ve hle mai boka tuna chuan an chi khurpo an tlan pui thei to nge yanga
Ame pui nol pui po chuan an bai chuan te chu chi po an alve thei to nge yang le khua le khua hanin do meu zong nun na he e mani e la le upa te po tu chuan an bar zo chuan vai bel te zu in anan thumuang le ria reilo deuh nu a chuan kalan siam le ta fere san nu hret chuan ramri lui chun thleng ta chon tuilam po an lal vur ho chuan an lo om thap towa serzolam ai hian an thleng ma dewani chuta pasal tha chun thanga le pasal tha than pui chu anan in mel wanga ai moi te po chon tlang wal dang te chu an lo en ve a soitan zo hun chu an nga hlel mel hle lomani serzolla le upa te chu anan thu chol ve le te a reivak lo nuwa chuan serzolla lalbula chu vakul chang ton chung chuan ngengal hian ron thota pasal tha huar rovale selzama than pui te chu lalsira chuan an ding ngala upa te po pasal tha te ma chuan anan ding ve le a chuti line chon tui lalvura po chu tiang chi chuan ron pen chuak ve boka serzol tlang walten mei puan che lu lai chuan chon tui tlang walte po chuan an tiang chi chuan an lo ti ve a lalte pani chu anin ma chon ta pasal tha selzama le huarawa chuan uyan ron zona chon tui pasal tha te chuan rang takin anon pui ve ngal boka an pasal tha te ve chuan an weekend chu anon zon chuak ve a chuda lalbula chuan ngengal hian lalvura chu an mela chuda pan nain akuta silai muaken chuan lalvura chala chuan han chu keu pa hian in laka rem thu kan soye nun chiat bol ma satu kan ni chuan chim lei angin kan hnoi hnunga nang ni chu thangwan angin insang zual zel nangni chu thangwan angin insang zual zel don nia tia soipa chuan silai mu chuan lalvura chala chuan a chu kau renga chuta lalvura po chuan lalbula tiang chi chuan a silai mu ken la chuakin lalbula chala chuan han chu ve kau kawa keini pon in la ka rem thu kan soye nun chiat bol ma satu kan ni chuan chim lei angin kan hnoi hnunga nangni chu thangwan iangin insang zual zelang alo ti ve le a chumi nu chuan pasal tha te chuan ui chu ngonga chuan an zai ve a upa ho po an lo ri ve lai a an limta tak zet mai tlangwal ho chu anan cheta zunga zanria an ei turin ui sa chu an siam don ani hetianga sawi tan to bo chetu nom chuan van nian sal nge thin hen thil ti hi khuapa puwana tinan soibok thin hen thil ti hi khuapa puwana tinan soibok thin poina hriat pui nge nan ngai ni chutia an serle sang an zon hu chuan anin ko laia ai moi te po chuan an ramut pui te dara chuan lo beng thakin chun thanga le than pui po chu in nel takhian ananin man chata anin buan zui ta hala tui chim chin le chin lova chuan anin nor ta ngien maya chulai muna om ho chuan an lo thlir thap mai le than pui chuan chiang fe hian han phoi ta le chuta serzol lal chuan ka pasal tha zam reng su ring fe chuan alo tia pasal tha chun thanga po chu atang ve ta ananin nor le chu than pui chu kang ve le a chu ve le chon tuilal chon ring fe hian ka pasal tha zam hausu tinaron fui ve le ngal boka an rita dar mai le pasal tha te pani po chun an du tok ta in ben fai dun thak pa chuan in nel ti hriat fe hian an ti zui ta ani renga rei takram mu ho na chu an lo in nel tlang to ni chuti lain ai moi ven thon ruk ang em chuan ro dola chu chengam lova azam ve deu ni ma na la le upa te la chuan aramri chung chang te chikhur chung chang te le poiral te ne na sawitan hun tur te chu zudon pa chuan an lo soi hova tlangwal ho la chu zanri boi pui chuan an boi hle mai boka reilo te a chuan an ui sa siam chu an ti min ta
chuin rem na sa chu puartlang takin an ei ta ni chutia zan ria ten bar fel nu chuan anin tha then ta sawi tan na hmuna hian zan an riek ngai lo vani tuna chuan luseilal tele poilal te in rem na sawi tan na po arei le ta run tuya le luana lungta ta par ma le arpui main bana chen ma lo chuan in remin iomang u anti khania engtia rei dai takang mole serzolama thung chuan nu puila khun lai nia an buai ve hle maya kumdang zong ain ruwa chu tlama chin lo zong nim te chu athang du tlat mai sia chu di line pa zona te chu parwal ti taka azo ma pola chun an tang lea than pui po chu pa nen chun an tur ve bab bab hle maya ama chun a riek deuh chot mai renga apa hian a re pui ve le zau zau thin bok nen nikhata an thlo chin po chu azau thei ngang maya mabak chun nei tam talo atu ma fe zo tum chuan an pa fa chuan an riek lea zinga tang chuan an bung le ngara hemi kuma an rambo hi a thaboka an lo chu har em lovani chuta lo lu tang chuan pa zona churon kugrai raya than pui chuan rang takalo chonin ai moi tho minaron zui taboka anon ri thlata le lu mai le heti lai hian than pui te pa fa hian tu thun an la ba lova chutia thom an hriat ta ga chuan thlam churang takin an pan ta pa zona te len chuan thlam chu an thleng rual ti ti ni anan in fiam nak naka pa zona te thian dun chuan ron puyan lo tum hi lo ni ai moi ro chu pasal tha than chinga om ve wangin atong kam chuin sum ve hle maya than pui pa chu alom ve hle ni chuta ai moi chuan kha pasal tha ramlama in lo in tui tu view ni mo in rap te chu lualum tu vanei thave an ti vei khuka pasal tha than chinga chuan nia hei kumin chu kan kum that kum nganga nia sakhi kan keureng mai ni tina lo changa chuta ai moi chuan ka paching chomhe lo chum taute cho chun thera nin kan han bung nge an ti le chuan an nui zo ta hloma chudi lai chuan langa fe kal ho po chu anon kugrai rai towa than pui te pa fa po chuan tu thuan an bar ta boka an maba ka chuan phur takin an liam le ta ai moi chu azai pheilung lung maya chu ta maba kan an tran chia chu le aku khena ko duak mai renga tlangwal pathum thatha fe le pasal thama chu afai chho duak mai ni e pasal tha than chinga chu na fa pa te chu han ena an nui vur reng maya chu ta ai moi pek chuan ke jong ka pachinga bula chuan ka bung pe hlek lo mai trong in chum ka rangai thin sia hanti pa chuan rim nam fe hi soile thina chumini chuan zamani poron fein chomhe alo siam thunga mai an no fe chu sakhi sarep nen chuna bai pola apol moi tok turin thlaira te chu alo thlak boka afa pa te thian ho nan tang tak mai chu munom ti tak hian alo en vea chachun bar huna tal khuanga han khon chuan tlangwal ho la chun reilo hle hian an ria thlam lam chun on pan khom ta chachun an bar chule an munom hle lomani an cholak dana tang chuan tha han nga tur hi an ni shimani an chomhe chuan a zir bok nen tong zai pon rel thelo chu ni e chachun bar zo chuan vaibel te tan kain anan tlak mar tir le te chutan han bung le chule muam da o ra chuan an zo ta an kumtin na ni vei nen an chak boka an hne so tak zetani e alama le mai sia an pia lo ka zam ku ngale anu pui bung ve me po chuan va pui le a lo sul ho hun meu chuan an nu pa ni thu man thlo za zet tur chu an thlo sakani zam ku ngate nu pa chun hlim hle maya anu pui suagi phei chu akhireng to mai ni tuna chuan an mabak chu azim hle to sia
atuk lama po chuan pasal tha sel zama chuan puilia chutiang zel chuan an pung so hret a chutia an puite chuan aron bel zel mai bok sia an hlim tlang thin te a hlabera tanga tanin an phur tela an vai ma chho ta mia mai ni nula tlangwal ho la chuan ai moi le than pui te kianga tel ve chun tum zel mai sia an thanem to tak zetani ai moi te khan atira khan pasal tha sel zama pui phota mei thai zai pui le an tum mai khania mase an phur ta tel mai sia hak chun zau ta tel mai ni chung nula tlangwal lungrual te thom chu khokha chuna khatta lalbulan alo hriat meu chuan a hlim ve hle maya afanu sai pui po chu atel tir ve tamai renga ai moi pekla chuan an fe na pia nga chuan than pui le sai pui chu rongbol tur chuan a tir deuh kher thin ani an lalbula po chuan an khonula le tlangwal chu ti tak maya lungrual om tir thei tu hi ai moi te thian ho malak na ni ti chu a hreve kara afanu po tel tir ve mai dana hian alunga oi ve hle ti chu hriat ani voknia zon thla chomalam chun chuang kai ta ruala chu thlai ngei tok lek hian atlareng mai sia lei chu min hle maya kholai dung te chu kal hreom khop hian anal pur maya vokla chuak thin te po chu an hnia kain zom deuh zut maya hemia wang hian he thlamhinga tan po hian voknia zon thla anti tareng ani chumini chuan khuanom lo ma wangin fe chuak pon om meu lova chonu thlang hera chuan thingnoi fom no pang ho chuan khuai hnoi rama se on thom chun hretatlat maya rang takin kholama chun tlan ho ngalin pasal tha than chinga te in anon pan ngala than chinga chuan chung no pang tholop hlopalo tlan te chuan hlawan ne ni ti hriain tuilo bun sak wata chuda anjinga an ho tu veber run lue chon tho huam chung hian khuai hnuai setlat na thina tanga se on thom an hriat thu le sapui ti nge yani an rin thu te chu han soya than chinga chuan no pang pani chu pasal tha sel zama le zam ku nga chu ko tir ngala no pang ho thu hriat chu athang chak boka than pui te thian ho po chu anon in pe sa thlap maya than pui chon banglai muzuk fei chu lain bang thlang lama huai tona chempek nge mai chu pot thlain ipte puya chuan aka chuti lai chuan no pang ho chuan ngai san mel tak hian an lo thlir thap maya chuta than chinga chuan a fapa chuanin thana ilova chen donem ni silai kha keng jok te a han ti chuan than pui la chuan hei pa zona ten an keng thowa kan lova chen ange ti pa chuan an chuak ta sapui chimom takkol hi an hlau tak zet thina no bovat hi an du thina ni atula ni chuan ti hlum mai po chu pasal tha te chuan an hnialova sapui mi hring se to ngat phei chuan an sim thei to lo an tia chung chuan mi pui hi an tiral tri em thina ni khocheng cher hnuai chuan ai moi chuan ma hruain khuai hnuai chu man mo fe chuan an pan ta chuti lai sia lo tla te po chuan tri fe hian kho chung lam chuan an pana an tok ngua hlomani an kal chak boka an thang reilo kher mai no pang hovin thom chuna mun nia an soi lai chun thleng ta uluk fe chuan hnu ma te bin an hoi kuala chuda than pui chuan an thlang mun oi dewa sapui hniek chu muta chulai mun an en chian chuan sapuin siala hnu na vel chu alo pe vek vuk maya ranthi sen bonoi te po chun muta than pui chu ai moi le pa zona chun ron fin ngalin wangwat le thosila chu du thu sam hian atama anan in vai le lau thin boka than pui te chun sapuin asa se anu thlak na lam chu fim khur tak chuan an pan ta anin ring tlang hle toni chulai mun la chu oi tlan dam deuh hi ni ya pa zona phei chu adu ai thui hi atol le thina anal bokani sapui nu chun chui thla zela chilpik phak vela chun sarwang chun muta abob thalai tlem chulo man to
chu ti lai tak chuan an mani ron fin zonga thawm om chu an hreta chu darang takan han en chuan pasal tha sel zama chuan oron thian khara pasal tha sel zama hnunga chuan zamkung le than chinga po chu an lo tel ve hi lo nia chu ti lai chuan thosila chu aron pung ta hluai moti mai tur hi ni fawai tha pang mai hian angap hian an ngap thot maya chu da zamkung a chuan than pui hne na chuan kha in lo chu sak thei toy lo a han ti lai chuan an hnung lama chuan tlangwal rol thawm po chu aron om tran to ai moi chuan kan chu sak po ni che lo hei kan thleng ve deuh chaw ni tin a lo chang thuaya than pui pa than chinga chuan sapui hnu chu han bi thua ka phim khurfe chuan an zui ta hetia sapui chimom takalo tla ka tilum lovari takan kol chuan pasal tha te chuan za thla kan ti hle thina ni chuti rolin sapui ran ron hel ching hi an fing viau toin ton hriat nga tak hi an lo ni thina nu pon thup thiam hle thina ni chu sapui po chu a hnuwa tanga lan dan chuan lai bai mo sai ra le mo chu ni ngat maya tin heng ran vul ron se chi ngat thi zong sapui tar lam to ram sa se thei to lo chuan tha fe mai le hring mi te tan po lau om el tiang ani thin sia chuta lo fing khatan lakal ting lo deuh tia chuan sapui nu chu arul chuk tatlat mai le than singa te thian ho chu rang takin ananin mel rona sapui nu rul chuk rengin an chui zui ngai to lo van duina ni an ti thina an ril ru chu a buai tamak mai le hre hle ma se an tin san chu ngai don ta chu da zam ku nga chuan tiru le kan tin phota ngai ni hi chumdanga kan la chui zui to mai don nia ti pa chun than pui te chu han ena an ni po chun an lo hre thiam kher maya wangwat le thosila chu du thu sam hi na tam hi ani ringot maya an ril ru tak chuan chui zui zel chuan dua an chou chu ni lo ma se hetiang taka aron huai sar hi an horu hle ani hre tak chung chuan an let san taria an chukna bok chuan chholein sapuin asa se da na hun an thlen le ma chuan an mani to zong chuan tlangwal ho po chu aron chuk ve a walupa hnu na chuan aron ho ani ro dola po ama po la chuan aron om ve a hoi mel lar khop mai chuta le ro dola chuan sel zama hne na chuan ehe in ron tlan chiat san mai lo chengrang rol la kan hre ho si lova a han ti khera pasal tha te chu ananin en he hoa ai moi ngai dan chu ni talo ti hian han ti ve ngata tlan chi ni mai chu du chuan ni juk chui thei renge zukal ro bung fe chuan han tia chu ti lai chuan walupa nu na chuan pasal tha ho chu chin chang lo zo ta selza ma chuan anu rul chuk tran tlat maya tin ruala hian banzai rel silo thom hria da har dewani an ti chuan an hre thiam tlang ta hle mai chuti lai chuan ai moi te ho chuan mau tui te lain ro tui lian fe chu an lo khe mol boka ro dola zong azia chu le ta pasal tha kan tam ve nen ase tu po ti hlum lowan ho le ngot mai chu alo lati baya tlangwalo chuan an en ta ha maya chuda zamkunga thin ter tek chu thok ta dola tite anu to nakazuk muang che tiro idu le chui don nia ti pa chun ro dola bana chuna kai ta achak phian mai sia anu thadon ta tlangwal rul hola chun ngoi reng hian an lo thlir thap mai sia ro dola la chu atang fun loya chan tu tur mela hoi kulin amang ang ta hle mai le chuti line ai moi la chuan uzam zukhuero akal du lo chuan kan zon thlamai tu la ni ti pain ro dola zak do chuan nget zet mai hian amana han choi zui lop pa chuan arop choi wang sit set vele pasal tha te na hnu rul chuk tinana na sapui hnu chu tianga rul chuk chuan chui zui mi ni lo I huai viau chuan zukal ro
ti pa chuan aro tuai khena me te chu ta tanok nok maya chu ta meu chuan than chinga chuan ato ke kan tlom hau lova kan khom dan tur hian a zir lo ani thom hri ta har e maya naktuk lama dule kan bo zui don nia tuna la khuwa thim to mai don sia khi puto ka sial ruang hlom tu la kan nei bok sia ti teu I chho to zo kang u ati chuan an pom tlang hle maya ro do la ta ne ro chuan hoi ngam na chi ni to lo ngoi reng chuan a pen ve ta ngau ngau maya apu ni na chuangin han ti le chiam don po ni se ama chon te kha pasal than ni miu mai sia abik takin ai moi chunga chuan phuba lak chu tumru hle thungani than pui te thian ho chuan mau tuai le ro tuai te chuan khe nem man hle maya chung thum tlai zet hin lo ak man towa chingal fir ne nanan bai engsa tanga atui hle ang chu seruang hlom tur chuan an thok chho ta zo ka chu se patuai la chu alo lian phian mai sia ase nei tu pa po chu aron thleng ve towa asa chuan phok hloka anin chan sem ta chung chu ase nei tu puto ka te na chuan an da kho manga anin tlangwal ho chu asem vele don ani dan tlang puin chung tlai zet hian an sem thina ma se aran nei tu te in chuan thlen masange nge thin pasal thau chuan nu dalin se sa phur chung chuan kho chung lam chu an pan ta sanga ole tikhan hemi thena tan chuan du tok le photila midang himnan ina khan lo tom sham shamang che